Bible lesson for giving brings joy. Explanation in Mizo, and the memory verse for this lesson is, "For God loves a cheerful giver." 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Isua hunlai khanin mi te kha biakina kalin tholom kha an tho ve thina isua le azirtir te po kha biakina khanin anvain khom ve ani chute anin khom pa chuan mi tholom thote mi khom te kha an lo thli renga mi te kha an lo kala tholom kha an lo thlak zela paisa kha an nei ang kha pathian ta na ron pe chung zinga chuanin mi ho satak mai pakhathi arong kal ve a en reng po khan athom no te kha anala ho sa te kha sha theya he pa hianin innuam tak tak te alia kormoi tak tak te alia ei tur te po adu du alei ne eyani chuanin tholoma thodon po hianin mi te hianin min en nge min en lo mi in min mu chau la hianin tholomi kan tho ange ti in imani masyal tak mai khanin adinga chuan mi en lo kal tam ve le khanin achung ri ta rui me mi te khanin a tholom tho tam khalo mu se e he pa hi pathian ta na in mangle mai ti se aduani khanin be se ya thian tanin paisa hlan hnem ti mi te nan lo in shil be se kanin mi mu lai kana thlak trewa he pa hian paisa hi anga em meya in po lian pui ram lian tak tak ania zau ram zau tak tak ania chuanin ei tur ni les lani se adu du a ei theya adu zat atram ve ngai lo ani chu i swakhanin alo shering mai ni chuti lai chuan mei thai pakhat kha alo kal vea mei thai chuanin mi tenan muang te hlau em kan aip te kha thu takin an zuk chena a poisa nei chun dar tangka te pahnih kha aron por chhuak vea mi mulau takhan a en kwa zak zak min an en lo lai om nia sha ta khani a poisa chu alo por chhuaka tholom boma chuanin a thlak ve ta a chuanin in thlashung takin chulai hmuna tung chuan a kal le ta ma se iswa le azirtir te khan an lo mukya mai ni iswa chuanin he me chhia hianin heng mi zong a hianin a tho hnim zawk ani atiani a chan chu ani chuanin ane zong chuang liam jinga mi pelawin ane chhun ane zong tak mi a pe a ane chhun tak mi o pe ka wangin a pe hnem berani atiani mei thai nu chuan iswa tong chu lo hre pha a lo hlim em a hlima wangin a mi tui te kha tla a chuan iswa chuan nge heti hianin a kha me che chan chin a soi ka tun thleng hianin mi ti hianin an la soi chhun zom zela thon thu kha an la in shil chhong zela pathian ta na ane zong a hlan na te a uilo na te a in pek na te kha an la soi zela mitam tak chuan he thon thu wang hian he mei thai wang hian phur na te chak na te an nei thar pa pathian tan an nei zong te an lo hlan phal ani